Pathian tu thiang li milau ngai thang u THUHRILTU Bung sari na nun chung thu chui na acha zo ke ming cha siak to ain piani ain thi ni lusun ni a kala cha e roi che ina kal ai chuan chu chu mi zong zong top na ani si a nungdamin thinlunga an ve chu acha zo ke lungai nui za ain mela lungai lo lang zara thinlung a lo thasi mifing te thinlung a cham ring lusun ina ami te thinlung ero lim hlop inan mifing zitna ngai thla ka cha mi a te hla ngai thak ai chuan bel chuan noya hling al riang mi anui ri chuan ni si a hei po hi engma lo mai lo ni ne chhia na hian mifing ati a thiam na hian ril ru ati chhia thil top na chu a thazok thin atan achan na ai chuan ril ruwa chhel hi thazok ril ruwa chapo ain ril ruwa thin urman mo su mi ate changla ya acham thin thin urna hi nang chuan zot su man lai ni te that zok zia tun lai ain hemi izo hi fin wangani si lo fin na cha ro lwa tukin ni mutu te tan la lok na ani fin na hi himna ani si tangka sum himna ani bok shiat na changkai zia ero chu ani tu nun chu fin na in na ti har chin pathian na tho hi ngai tua te ati koi to chu tunge tingil theyang chatnia chuan lom langin chhatnia chuan ngai tua ro pathian chuan pakhata po chu adang ang boka asiam ani si a mishing chuan anun lam tur a hriat chhuah lo nan mishing chuan anulam tur a hriat chhuah lo nan kanun engma lo ba hian engkim kalo muta a mifel a fel chunga borala uma miswak swal thil chalo ti chunga damrei phian si ang te hi kher khiap lu tok su la in ti fing lu tok hek su enga nge ma ni in ti chhia dang swak swal lu tok su la a hek su i hun lo taka enga nge i thi ang hei hi ichel tlata cha chu po chu thla hek su pathian chi tu chuan a chwa san vek si a khopuya ro rel tu som ain fin na chuan mifing chu ati chak zok thil tha ti tu thil swal ti hau lo khopa mifel chu le chunga hian an omlo tak zetani mi thu soina zong chu beng khon su i chia lo an chelo che i sheda ange nang ngei poin midang ti an chia i lo chin nang ngei poin midang ti an chia i lo chin ti i thin lung ngei na shefo si a heng zong zong hi fin na in ka chian to ni kala fingang chu ka ti china ma sia te lo mai thil om zia tak chu hla tak thuk em alo ni a tui nge mu chuak theyang fin na le thil om zia she tur te mu chuak tur te zong tur te in karil ruin ka hoi vela swal na hi at na hi boro na alo ni te ka shia tin thina aya khazok thil lo shiat chu mechia a thinlung thang le len ang nia akuta avon la kolbun ang mai ni chu ani tu po pathian tilom tu chu alaka hi manga miswale ro chu man nge yang THUHRILTU chuan heti hian ti ngai te thudik shetura ka han ngai tua khom ka sha chwa chu hei hi ani chu ka ril ru in azon fo chin ka mu thei lo chu ani a
mi pa sang khat zinga chuan pakhat ka hmu thei a hmeichhe zinga phei chuan ka hmu lo ngai te hi ka hriat chhuah tak chu ani pathian in tluang taka nung turin mihring te asiama an ni ero chuan an tikhir khan zo vek ani ti hi THUHRILTU Bung riatna mifing ang hi hmu em thil hriat fiana pawh tu nge hria fin na chuan a hmel ti enga a hmel pum chhuak pawh adang ta lalthu oiro pathian hma a i thu tiama wang chuan lalthu pek poisa turin ka ti che a hma ata chhuah man mo su la thil thalo ti lui su adu du a ti chin ani si a lalthu chu lo to lalthu chu thu to pani awangin tunge hne na enge ti ni ti theyang thupek poma piang chuan engma twar lovanga mifing ril ru chuan ning khong a hria ni thil tin reng hian ning khong a nei si thina mihring buaina chu atan na sa hle ma se thil lo om tur chu a hre si lova a lo om dan tur chu tunge hril theyang le mi tharau chel thei na le thi ni chunga thune na nei tu ma anom lo indo chungin chol a om lova so aswal na in a nei tu te a chan chuak hek lovang ni hnuaia thil ti zong zong kim takin ka ngai to a hei zong hi ka chin chia ni mi dang chunga poi khopin a intilal china mi tha le swal tin mi suak swal te an phum ka hmu thina an liam ta a thil ti dik te pawh hmun thiang lim ata chuan kal bowa khopuya chuan hriat an ni talova hei pawh hi engma lo mai alo ni thil ti swal chunga shem na hlen ngal mai ani chin lo awangin mihring fa te thinlung chu thil swal ti turin alo ngam pato thina mi swal chuan voi za pawh thil swal ti in dam re buk ma sela pathian chi tu ten ama nge yan chi awangin a tha thowang ti ka hria ma se mi suak swal tan kha chuan mi a thalowanga ani ti sei te pawh kha limthla ang lek ani si a pathian chi na nei lo awangin leichunga hian engma lo alo oma mi fel te chuan mi suak swal te ton om tak an tonga mi suak swal te la in mi fel te ton om tak an tong loi si a hei pawh hi engma lo mai alo ni ka ti ani ti chuan ni hnuaia hian eile in le nuam taka oma liama thil tha engma mihringin a nei lo awangin nomna hi tha ka ti mai e chu ni hnuaia adam chung ni pathianin a pek zong zonga a thorim na te chuan a tel zel don si a fin na shetur le chunga thil ti tak zong zong shetura chhun le zan mulo ching lova karil ru kan man chuan pathian thil ti zong zong hi ni hnuaia ti om tak te chu mi in muchuak theilo ti kamuta a mi in zong engang ma sela a muchuak lovang mi fingin hriat in ring te ma se a muchuak thei bok hek lovang THUHRILTU Bung kwana heng zong zong dap chuak tur hian ka vei em china mi fel le mi fing le until ti te chu pathian kuta omalo ni a mangai na ani nge huat na ti mi hringin nan shelo an hmabak ani vek si mi zong zong chunga thil thu mun na thleng ani khorel thu mun chu mi fel le mi suak swal te mi tha te mi thiang hlim le thiang hlim lo te in thoi mi le thoi lo mi te chunga po mi chang bokin mi swal po che cham mangang bokin cham du lo mi po hei hiani ni hnuaia thil ti zong zong a thil thalo chu mi zong zong chunga khorel thu mun thleng hi mihring fa te thinlung la chu swala khatani a andam chungin an thinlunga at na oma chuti huna chuan mi thi hne na an kala tin minungdam te chinga latel te tan chuan be seina lom si a sakei bak nei thi ai chuan ui nung tak nyal po a thazok si
minung dam te chuan an na thi dawn ti an hre si a mi the erawh chuan engmah an hre lova lawman an nei tawh ngai lova hriat ring pawh an hlawh tawh hek lo an hmangaih na te an huat na te an it sik na te a boral daih tawh ani ni hnuaia thil ti ah te hian chan bo reng an nei tawh ngai hek lo kal la lawm takin i chaw eila thinlung hlimin i waiin in rawh pathianin i thil ti te chu a pom tawh si a i silh fen te chu var ring sela i lu pawh sham ngai su se ni hnuaia a pek che i hun engmah lo chung zawng chuan i nupui i hmangaih hnenah chuan nun nuam takin awm rawh chu chu dam chhunga i chan bo le ni hnuaia i thawh rimna a i chan bo chu ani si a i kutin tih tur a hmuh a piang chu theih tawpin tirawh thlan i kalna tura chuan thil tih tur emaw remruat tur emaw hriatna emaw finna emaw a awm si lova ka han thlir le a ni hnuaia in tlan siakna ah mi chak chu a hlawh tling chuang lova in dona ah mi huai a hlawh tling chuang hek lo mi fingin ei tur a hmu bik lova mi ni khawhria an ho sa chuang hek lo mi them thiamin duh sak an hlawh chuang hek lo mi zawng zawng chungah hun leh khuarel angin a thleng mai zawk tih ka hmu a mihringin ama hun pawh a hre si lova sangha len hlo awm a man leh sawa thang awk ang maiin mihring fa te pawh an chunga lo thleng phutin hun tha lova an awk thin ani ni hnuaiah chuan hetiang finna hi ka hmu bawk a ka tan ro pui hle in na lang khawpui te takte a chhunga mi tlem te awmna chu a awm a lal ro pui takin a rawn be a a huala hual daina sa tak a theu hnana tin chu khua ah chuan mi rethei fing tak a awm a a finna in khawpui chu a chan chhuak ta a mahse tuma in mi rethei chu an hre reng lo mi rethei finna chu hmuh si ta awmin a thu pawh ngaih thlak ni lo mahse la ke chuan chakna aiin finna a tha zawk ka ti tho ani mi fing te thu zawi te pawh mi a te zing ro rel tu au vak aiin a that thei zawk finna chu in dona hriam hri aiin a tha zawka mahse misual pakhatin thil tha tam taka ti che thin thuhriltu bung sawmna tho thi in a ti chhia rimtui siam tu hriak rim chutiangin finna le za awmna pawh atna tlem te in a chilh bo mi fing thinlung a hawi a ding lamah mi a thinlung erawh a vei laman ani take mi a chu tuala len laiin a hriatna in a tlin lova mi tin hnenah a ani a ti zel thin ro rel tu thintok mahsela nangma chunga i hmun kalsan suang che lung nih lo na te a ti re zawl dawh na in ni hnuaia ka hmuh thin thil tha lo a awm ro rel tu a lo chhuak thil tih dik lo ang mi a hmun sangah te dah a mi hausa hmun hniama an thut te hi chhiah hlawh ka hmu sakawr chungah hotu a kal ke in chhiah hlawh angin hum lai tu chu a hum laia a tla ang hum lai tu chu a hum laia a tla ang hung na ton tlang tu chu hung na ton tlang tu a chu ang rulin lunglai chuak tu a in hliam ang thing ek tu tan hlo thon a awm thir a bila mi in a tah hriam lo chuan tharum angai le zualang mahse a sawt ber mai finna hlawh tlin nan a chuk mai chuan rulin dawi at thiam sawt na awm hlei ne mi fing kam chhuak thu zawng a hlu mi a hmui erawh chuan mahni a indawlh zawang a kam chhuak thubul chu atna ani sa a kam chhuak tawpna chu atna poi khawih chi ani thu a tui tam thin mi a chuan mi in a hre lo thil lo awm tur chu tunge hrilh thei mi hnulama
thil lo om tur thorim na in ti chau thin mi a chu khopui kalkong po a shelo ichunga pike nangram lelno pangle I ho tu te sing roi che chin nei tu ini lo e nangram lel chu lel chi fa pa le ho tu te ruina ni lo chakna tura hun dik taka e chin nei tu zum tho wangi na so in chung kudong da wangi na far ruai siamani lim lo patan wain chu nunti nomnan tangka in engkim sikhu lalber chu lo su la anchia iriru po in anchia lo su mi hausa chu I khum lai zol muna chungling sawa ten I o chu an pudaranga thanei ten chung chu an shil mayang thuhriltu bung som pakhat na mifing ti dan a chang pai la tui chunga chuan I mule don si ni rei nuwa chantur pe la mi pasari pariat ne na ishe si lo le chunga hian thil thalo lo tla tur chu tuya pai chuan chumin a intiruak thin le chunga thinga tluk chuan chim hoi emo mar hoi emo a om nge yang thing chu a tluk muna thlipoi satun chi atu lom chhum en thlatun aseng hek lowang thikal kong chu ishe lowa me chepum chhunga naw ru chandan pu ishe hek lo chutiang bokin pathian engkim ti tu thil ti chu ishe lo jinga ichi tu la tlaya ikut sum su ishe si lo achang cha tur khoi nge he hi nge kha kha nge an cha ve don anuam nge mai take eng chu mit tan po ni mo cha e ani mi kum tam tak adam chuanin hengzonga hian lom ro se amai ro chu shireng sela thimna ni te an tam hle mai don si a thil lo thleng zong hi engma lo mai lo ni chalai te ne na thuron chalai te u in chatlai chen ula in la no pan biao lai hian him ro u amai ro chu pathian in chunga ro rel don ti sherengang che u engma eng to nei su ula in pangtina tu om hek su se in chatlai hunare don lo thuhriltu bung som pani na tin iwang lai hian siam tu shereng ro ni chalo te lo thlen ma le lom na reng ka nei lo ve ti na tur kum te lo nai ma hian ni te eng te thla te arsi te athim ma le ruah nuwa chhuma lo kir le ma hian inveng tu chu alo khura mi chak te chu an kai kuna an tlema wanga ro rot som tu nu te an bana tukvera dak nu te chu an thima kothlera kong te a inkhar ni chuan rot som na ri alo chuaya sawathoma mi a thoa zainu zong te chu an lo zuai lai hian ani asang chu an hlawa konga lo uma vai khal thinga para khaw chu nok sakani a chakna bowa mi chu achatuan in lama a hongin lusun te chu kothlera an wak vel si a tangkoro zai chu a cha a rangkachak berbu chu a ke a hlumbel chu tui khura a ke a tolai lir chu tui khwa bula a thlia ma hian vaivut chu a omangin leya a chang le a tharau chu a petu pathian hne na kir le ani thuhriltu chuan engma lo mai thil zong hi engma lo mai alo ni ati a thu khai khom na tin na fing chau po ni lovin thuhriltu chuan mi te shat na azir tira ani thu fing toi tam tak angai twa a azong chua ka rem fela thuhriltu chuan thu pomtlak muturin azonga tlang takaziak thu tak thu te chu mifing thu chu biram pu ten an khal na an man tian
tiang zum angani a thu fing lor khom chu thir kilna khen bur tlat anga ngedani chu chau pawni lovin henga hian kafapa zilin om ta che lekha putam tak siam hi topin tai om love nasa taka zirpu hiti sa chau namai ani heng thu zong zong khai khom na hi ingai to ti ang pathian chi ila athu pek te vongro hei hi mishing zong zong ti tur chuani mai pathian chuan thil ti zong zong chunga rol rel dun si a thilin thup engkima chhia emo a tha emo te po hi thil engkima chhia emo a tha emo te po ti hi atu thiang him kan chiar te lalpan kan cha ta malmin som sakro se